buk dang dai bung rukna ziak tu ro muan pui zadeng dam doi ina Dr. Roding hita chu anu le pa te nen chuan an lo in kom khoma anu le pa te chuan nupui nei ve to turin an lo tur me ka lo ni a dinga pa putluanga chuan mama hei nang chau hi fa kan nei che ania nupui nei hun lo po ni to bik lova fanu nei ve te hi kan chak ve to te ania nupui nei te hi rilruk ve to la a thalong mo alo ti me ka dinga nu pilal ram engi chuan mam te aningot mai hei nupui nei lovin itar mei do na lom tin lo fiam zui ve ngal boka dinga chuan nui de ra ra chung chuan nupui tur po kan hmu zo ve ngu do nem ni le alo ti ve boka pima engi chuan chutin ti khang lang te su kan ina po in nei lo lau reng renga local ve thin hi an tam e mai an ma ni la chu an fil hlom em mai le ngala tu hne na kan soi ni lovin I rim po ngai lovin an ron rim jok tak meu che ania nei la ka ti hlom ngota sin a tu hi nge thabir chu ka hrelem lo na in nang chuan I hrehlom thowin ka ringa ipa soyang khan fanu nei ve hi kan chak to tak tak ani tin aron hnial ve vata dinga chuan tak takana aningot mai tiro kanu ke ni karamin lo du der ve hlom hi chu ma se han ti khang langila chapo po min ti mai theya mei cherim thluk ni hi chu tloma ka la ve tlat peka chuti lo chu min rim thlu sau sawanga an trahlom na samai sia kan du ang hian kan om le ngam ro si lovanga nang ni te lai lai hian in tron har har pe lo phei chuan kanu chu ai chuan min du le du lo po tilang ngam lo khopa min za a mani in ngai tlom te hi ania ka than jok khang lan ni a han tia dinga pa putlunga loma lo tla a chu ngei chu keizo nun tlunga fa pa thu chuak tur chu ani ka thlop mi mai ka ti mama chu mi zo tlangwal te ti tur ania chu tianga iduang tak thlang thiam tur chuan tlangwal te pui nula te kan mit mei thiam tur ania amaro chu nula reng reng hi kan fiam pe in kan ti hlim thiam tur ania nula te ngei tur hian khui fuk fuk te khak fuk fuk te tong fuk fuk te hi chin lo tur ania kan du lo zong te chunga la kan du lo zia kan lan tir kher angai na hek lo tin hei hi hriat reng tur ania nula te hian an mani duat thiam tu te hi an ngai na du ngai ti in afapa thu soi chu alo tlip ngal thuaya dinga chuan ti fu in ti mel tak chung chuan anu lam hoin kanu in hlan ve thei mai lo mo a han ti fiam vela anu chuan khai katla fai ta vek mai tun tum izir top ni thu pui zet chu a thakher mai alo ti fiam ve hial boka an nui ho ta dar dara pilal ram eng hi apasal ne na in nei tirphat atang to apasal za thiam mi tak le ron pe tak mi ania apasal puzo nun thlunga po hi nupui te do thiam tak mai mi le chung ko vong fil tak mai mi dik le tong zen lo fingru tak si dot soi ngai lo le nupui fanau te ta na patling tak pathian tri mi christian chung ko thadin tura nu mai ring lova pa mo phurna ani ti hrerenga chung ko ro rel tulu ber ani zia chu hrenengin nel takle imtiza lo chuang si lovin za ta kina thunga namkal phung po soiwak lo ma se thinlung taka vong tlat mi ani thunga afapa ro ding heta po hi a en kol tha in a hroi tha boka ang boka mi tha aron nia anu le pa te chu aya fin lo deuh chang te a po in za tak le thiam taka en thin mi alo nia za tak le thiam taka en thin mi ani zan lai pil to dak ni la chan ve ve la chuan lucy chuan boite engma ka ni don chuang lo kamang anna min thamon tur le ka boina ata min chan chu tuma heti taka I be na awang po hian thaom tak chu kania ma se boite arem hlol lo ka ti to kha isoi tak zong te po kha tha ka ti ve kani ma se boite eng chen po min zot la ka soi don lo ka tan ni tan zia lo min ho san to mai ro khai ka boina hi alien maya atop to don chuang lo ka thi po in ka dam po in ka na ba ki chu ngai tu atur ka nei to lo buite ka ngai na chin ikianga po hi ka chak ma se atul ber lo ani va hong to khai ka pe tak le kan le in kom le don nia alo tia buite chuan ani le ka va hong ange lucy ka ngai na che in ka mangai che
mà mổ nó tệ này chuan itan thei to hop ka chua zelang thaphang reng suang che I suana mangai cha itan ka lo tong trai thinang ti in ho san ta a boi te chuan lucy ringot chu angai tua a motor khalpo chu angai tua mumal thei lova a har satna lian tak a soidu si lo chu enge ni ta angle a hril ngam turin anel om tok lo em niang a ril ru a boi tak setani angai tuana ta aron har chu meu chuan atlai zota a motor le motor dang pakhat in su bur ri chu a han thria a au thota a bak chu engma a hrazui thei talwa an thoma chuan mi te chu an ron kal khoma motor pakhat zo khaltu nen chuan damdawi ina an da lut ngala atuk jing pum chuan boi te chu ala har hlei thei chung lova a chung te chu an boi em maya a sut pa la kha alo na ve bok sia an chung te po an boi bok hriat po an lein hramu mal hlom meu lovani chumi tuk chuan dinga chu damdawi ina akal ma chuan cave dream lama chuan akal ve le ta a ril ru tak chuan boi te hmua koma pathian tu hril chu aril ruk deuh to a ni dang ai ma in akal ma a mi then khat chu an lamu bor hi alang ti tur hi alania ama la chu aman mo viau le ngala motor po ama nge in khalin chak takin atlan para buitei kaltak nu chuan lucy chu akuma che chang lovin amujang phardia ya anun dan te chu chut kirin atrap ta fap maya khovel aman dan te chu ahan chui kir thina dam chan nei velo ni nen ria ano pan lai te ahan ngai to chuaka ngathalak te ahan phor chuaka anu thalak lui deuh to bim bem chu a ena atrap le tlok maya kanu ifanu hi kawahan mal ngoi tak em kapa te zong do nila no chi zuar pa tu nge tang du to angle kanu ladam ni la e heti hian ka om top lo tur ring nun khovel ka chir ve dan hi mangai tu po nei ve lo min mangai tu emo ka ti te la chu kar thei na bil cha tu mai an lo ni si ka nei ve chun ka fanu la abo le zel sia ti in atrap vong maya o boite ka fanu inu tlak tai lo hian e voi khat ma kala thei hil ngai lo che asin khuya nge I om le fasha re thei takin iwak vayem ni nge kuddo jinga ti khan I kam khop dilin mi khongoi thil pek dilin I phar ve ta mayem ni I om na tal riat ka vadu em ka nei chun boite khonge I om le I pi hne na khan min lo kal sam to zo kem ni ke inu ve hi chu e thi na pum pel tumin miten om no chi zuara kalo tang tamaya sin inu ni tak po ka ni to lo o kanu mi te chuan van khopuya lim takin chandam tu fakazai an vor lain ifanu tlak tlai lo tak hi min ron hre ve ngai ani chuan kema awangin hlimzai vor ve thei om si lo watiro kanu min mangai tu min ngai dam ro o atile vong maya a tho loka ama inven nana akol achemte zum thaven von chu apaya tangina por chuaka mi tui ta zoi chung chuan a han le kanga o van te u o kanuna katharau min dem lul suang cheu o kanu ifanu hi min chan thei to si lo mo ka nei chun ka fanu duat nang puin min hre to lovem ni inu hi kamanga wahan angte lul em o van me pui te u min ngai thiam ram ro u o kanun na iwahan leinat om ngai em ma se om zia a om mal si lo he kovela hian zong sul lakata ka sang thei to si lova ming chiat mol pho na hi ka nei chun re thei na hi min mangai tu om chuna ni to si hetiang te hrep ai chun hrem hun an tia chun kalve ta zo kila ming chiat le mol pho abo to anga chu hmuna chuan ka sual na te chun zom tur om lovin sual khoi lovin kom ve thei to anga chu hmuna chuan ka chan tur afam kim lo to anga mi mu sit na le endong ka tur to lowanga tu huwa thu ma ka soi to bik lowang o ka tharau ta chun kal nang che kanu min mangai tu I mangai ifanu tlak tlai lo hian I nen karon thleng ve thei don talo I tunu ka fanu kha alo kal ve ngai ani chuan ka ai oin I lo mangai don nia o mangai tu anei don si lo kanu min dem lul su o keizong ka vana doi chuang e mani katan dam chana om to si lo o kanun na min ngai damang che o boite ka fanu inu hi min ron dem bik suang che o ati vong maya khur ngot chung chuan achem te ken chuan a in vit ta a tu emo hian achem te ken chu aron chel man watawang chuan
atumang chuan in vit na thei talova ama taksa le rilruha chau lutuka wang zawk chuan a hmel te chu adang war pap maya athisin chuak po ain hliam man deuh awang chuan anasa ang reng boka ama chel tu ban rin chan chuan ni ko hrelovin a awm zui ta hnianga chelbe adu lo awanga a au thawm chu a thian ten an ron hriat awang chuan an ron tlan khawm hlom thuaya thil awm zia an han hmu chuan mang ang takin an awa an trap boka chuta chan chu atumtu doctor roding ngeta chu avit tua an ron ngai ta mak maya lucy chu damdo in lama an phur thuaya dinga chu ti hlum tum tua ngain police nena an thlen ngala an ron man ta ngal boka dinga chuan thil awm zia han soina in a thu reng an ngai chang to silo lucy thian te pei chuan an oilo na samaya lucy hi voi khat ma hetianga tinu turin awm ngai lo angui mel po kan hmungai heklo hlim em renga eng poi nge a khoya hetianga iti tak mai ni puwa engmi po ni la I tang thei bik lawang kan thian hi kan hmanga sin ti an lo ti ton mai boka an chanchin chu athang chak takher mai le chanchin bushen kata la chuan thubel chen om ma chuan mi te ru ti phok le ka an chanchin bu hral tlak mana mi te chhir chak nge tura ajiak mak le jiak turu theini tum om fa ran chuan athu puya mangin an chanchin bu te chu an lo trial be boiloma KS pu ka Dr. Roding ngeten anula koma vit ti te Dr. Ro pui Dr. Roding ngeta che dan maksak chu ti te Doctorin hotel chunga nula azai dan maktak mai chu ti te Dr. Vilum zolo nula lusi chu ti te no chi jor lal nu hliam tor chu ti te le thu chi rang mang tein an chua chuai maya chu chuan an chanchin chu ati thang chak em maya lucy chu damdoi ina anda nu rei vaklawa chuan aron har chuak vele tranta a awahan nun ron thak tak em khongain min kalti ro hriat tham cheng chuan aron tia a thian pakhat lindai chuan lucy iron har ta mo I har to em lucy thaphang reng su hei damdoi ina kan da che alom kha doctor kha kan na zil hlak don nia lau mata che police in an man dai to alom alo ti ngal mol maya lucy chuan o doctor khan min lo chil mo o enga nge kala dam cheu ni o vante u za ngai ula min kaltir thei mai lom ni linda ka tei to lo khongain min kaltir mai teu enga nge min la chel fo ni ka thei to lo ani chau mel tak mai chuan aron ti tham triak maya lindai chuan lucy tu soi chu ara chiang thei me ulova lucy thaphang reng su o alo ti thuaya ama bok chuan lucy thaphang reng su o inun na cha tum tu kha doctor kha an man to sin alo tilea chu vele lucy chuan doctor an man iti elo kema wangin mo an man enge awm zia inun na cha tum tu te itia makti mel em mai chuan alo ti wata lindai chuan ni mole tha che atumalom alo ti tuara lucy chuan min tha atuma wangin mo ani thei lawang min tha tum tu manin tumani chuan ke ma nge hi man ngai chu kani tham chal hian a han tia nurse chuan enge isoi om zia chu doctor ti ni lovin nangma in khoi tumem ni ti na lo zot thuaya lucy chuan o ni chi tu doctor nge in man tir mai le alo ti thuai boka lindai chuan makti mel tak chuan Dr. Roding heta khamole alo tia lucy chuan Dr. Roding heta mo doctor ani reng kalo threlo ani chuan kachunga engma ti suala nei hleinem kanun na achan hi mani chu chau lo po chu pathian thu min ril tu nia man na chan tu reng ma om lo aron ti chuaka ngai dam te dil chungin Dr. Roding heta chu an chuat le ta a lucy ngai tu em chuan aron chuaka aron en ngala aliam po alo na lutuk lo maya alim vele ta viawa chumi tuk chuan u ta fang le ta a puan an zar hlia mun khat a han en chuan be sei lo deuh chu amuta a ram limpui accident awang om ve chu a hrialo ma se ke vrib nula boitei an ti chu ani ang ti reng aring phalowa alo har tan don to hi alo nia a han en vela abula achung te alo en kul dan lai chuan boitei chu aron meng ta a achung te chu an lom em maya api chuan boite ilo har ta mo
min la hria em boite alo ti thuaya boite chuan kapi eng tin nge ka om aron ti chuak hlol maya abul vel chu han en kul dan dana abul luka ama lo en reng tu doctor korful var ha lo ding zai chu han mu chuan makati nge maya puding te nangma doctor han tham triaka api chuan o doctor ni hi boite i hria em ni alo tia dinga chuan o kapi min hria lo boite ti bak kala hrengai lova a han tia boite chuan makati ru ang reng hle maya mi mu a tha mel tak alang si no chi zuar te zinga ko sa thin doctor aril ru te chuan anui ati za in ain thup thiam hle ni in alo nga ya ma se a soilang chuang lova aban le lam vuana lo thu nu pa ni om tak te chu a han mu chen nak chuan hun enga mokal ta alo kop to puliana puming liana te nu pa an lo nia puliana no pui chuan hlim mel takin alo ena boite i harta chu kawa han lom tak em alo tia boite chuan nui var chung chuan puliana no pui niang chumo a han tia ani chuan o ni e alo ti vara boite chuan pulian engtin nge inrun kal thei maya invati thavea a han ti chuan puliana chuan boite azia lovin soipo aza thak ngot mai ni zana sutu chikha kanfapa upaberania a han ti vot ruya aril ru a ha mel hle maya boite chuan nem tum tak chung chuan ani takmo min sutu ni ngot bik leinem ke ma thiam lo ani zok kha ka in ngai tu bing lu tu ka talangin ka motor khalpo kalo ngai tu chang lova ka su ta zo ka ni kha in fa pa chu nge an ana em awazia lo tak em a han ti ni ani a puliana no pui pi ma se ni an ti mai chuan o a tha to adam chen ne ro chu langa angai thung don ani mel so amal ru atlia ka amal velam ti lo chu a chalvel apem deuh ti mai chawani ni zan po khan a rui dewa a zia lo ngot mai kan fa ti zong kan thulun zo lo ani ber hi atira kan lo zir lo tin ani ati ngui rai maya boite chuan engkim hi pathian ruat lo ni pathian rem ruata in ngat phot maila in fa pa po a that pha na ani mai thesin taka in rem thazel mo a hantia puliana chuan phur tak chuan in rem to kan hlim to khop mai mithar ang kan ni to kan fa te hi kan la thurun zo lo deuh chau mai ani ma se hei po hi pathian in min ngai damanga an la that ve ngei kan be sei tlatani a hantia doctor chuan puliana a mu to na le a mu dan te chu a han ngai to chuak oi maya aril ru ati thar de rum ruma boite lo kop hrep to tu ni in a hria alo horu khop mai le ngala boite pa chuan oi in lo in hria ni mo alo tia boite chuan hria a han ti satlia maya puliana chu a han khap ngial na puliana chuan boite min hre thiam te kein sum zo ngang to lo ani ka soidon boite hi mihring pa ngai min omtir le tu ani hi a han tia an pahni le pima se ni chau lo chu an lo hoi hai man hle to pima se ni chuan ka pasal hi nun kong hri om tak zo in khovela alo tlan na save em thina mei chidang te hial kopin alo oma karin ai ma in alo chena sa to ani atan in chung kalo siam hri om lutuk wang jok alo nia ati lai chuan doctor chuan kapi ichiang chi amo alo tia puliana chuan a chan chin chu soin boite nen anin ton dan chu han soi ta thuka midang te chuan mak an lo ti hlom hle maya boite rong bol na chu je bo chi rol ani talo doctor chuan enge angai tu ber po hriat lo chuan boite chu a en wanga ole kati turbak ani tlat kadam lo hi i chol ha dam tir to ang ukhai a chaw lu tu kange atia thil tul te a soi nuin a chuak ta boite chuan chu doctor chu thlir zui wanga makti na hlirina khata mi ten an ngai na ziale an za zia te chu a hai lo chiang kher maya ma se ke frim nula ho kop ching ani tat si alanga inti thale inti za mel fu si aru ka top fashion mai si chu boite chuan angai thiam thei tlat pek lo ani chu sep tak chuan ati chuak lol maya apa chuan boite enge nia alo ti thuaya boite chuan kha mi hring kha heta doctor lo ni rengin a in ti fel mel viu le ngal alo tia api chuan thil om zia chu alo rin hriat thei maya boite ka hriat sual lo chuan kha mi hring kha isoi to em
chan chin min hril to kha ani tiro alo tia boi te chuan o ni e mole pulian kha manzana iron na kian tak kha cholo futu che kha ni kha lom alo tia pulian a chuan a han ngei tu rau nu chuan ni don take ka mu to nu anin ka hre ngani ka mu na la ka hre chuak zo talo mai po a isoya ka var ta war mai khamizan khan lucy nen ani lom ni an kalbo dun tak kha atia boite chuan ni e mole alo tia pima se ni chuan he in soidana tang chuan ka hre thiam mai awa mak vele he doctor dang dai tak dam doi ina a tho pui te zong en ton le an en thak dam lo te point an ngai nat ngoi thin doctor nun nem le zai dam mi thamon thei tak le mi te hre thiam thei tak mi asinani alo ti ve thuaya boite pa chuan chutia in hanti ta ka chuan lucy nen chuan an lo in kop to thin ti na ni mo alo ti boka boite chuan kapa lucy chu i hre reng em ni a hantia apa chuan hria ti ila boite kan la hril lo che ani tukun jingkara khan lucy chu ama invitin ama hotel room a he doctor hi na hmuwa ma se ama doctor hi an mana lucy la in engma asoi thei si lova ma se an run har chu chuan doctor vi ani lo ziale ama in hliam ani zia aron soya an chuata ni kha doctor kha atita a boite chuan karei mo lucy chu engtin nge awm ana viewem kapa ilo mu ve to em atita chung maya chuti lai chuan dam lo kan tu te po an chuak sang hloma boite pa po chuan ani boite ke po hei ipi awm thova kha I har tha to tho boka in lama kawa hong ve photange taka lucy chu kala mulova ma se a tha an ti nia I that deuh huna kan la tlo don nia I hriat zong ani mo ama chu atia boite chuan o ka hriat zong ani e kapa lucy chu ka ngai na em ani kan thei thoi ka va chak tak em ati wanga doctor le nurse te thahnem ngai na te an thiam na te azara boite po adam ve viu to a thian lucy po to ve pe hialin in hria apa chu asom tange nge a apa po chuan alo hnil lem lova boite thian te han kan ve chu o ma ti ba ka chanchin enge molo nei ve deuh te ani awang chuan mu ve reng po thai na hria ni lucy chu alo har thale to a chung te en kol tu tur a nei lo awang chuan a thian ama ngain em tu te zinga pakhat lindai chuan alo ampuya boite mel alo mu chuan an lim hle maya lucy chuan hello my dear iwadam to re uve a kha te iwanula to ve o kha alo ti thuaya boite chuan abula apa ding chu ko muin lucy hi kapa ni hi lucy chu nia pakhat hi thian lindai ni hi lucy enge ian to renga hriat lo karin kan lo inzui lo chau alo ni oma atia an nui hak lucy chuan sen up chung chuan kal mai zong alo harani fiam thui na lo ti ve boka an nui hama avalte chu angoi ran maya lucy chu a en tlok ani ber mai lucy po chuan chu mi hring zet chu mak ati ve deuh ni turani a en zak maya boite chuan lucy ka pa hi la rin dika ania ma se valte an ti mai thina nia alo ti vara lucy chuan pu valte ani le hei ifanu hi yom pui ti na em ni a han ti ve ngota ani chuan ni deuh mai e ma se kanu hian om pui reng zoka in zo chi ani em ka hrelo chan a hre om angemo iti zok te ang chung te inayem hei lindai hi I u naw em ni a han tia lucy chuan ka u naw nu ti ila ka thian tha ka chan chiat lai ber po min phatsan lo tu ka ro hlu ni hi chung te chu kala nei ve ma na ma se tu ma hriat ka nei lo ani ati vot deuh rai maya walte chuan a khongai em maya ama inti hlum adu mai te chu han ngai tu thina a khongai na ti zual tu ani ta zel mai ei turte an pek nul nuin an chua san le ta a boite chuan kapa lucy kha ingai na ve ngal tiro ama kasin ngai nat om na tata nei ani ka soi thiam si lo ka ngai na a ka hmangai ni berin ka hria a han tia apa chuan amak reu ngot mai ama angai nat om mai ba ka inu nu ron thito tharau kha emo ka ti hialani ama khan lo hrelok sa lo ila chuan inu emo ka ti nge in ka ringani ani nangi ti ve ngot lo mo boite alo tia ani ngot takia kanu nen khan ani nang nge mai taka kan ngai tu chen phei chuan
an in ang katita tul mai kapa an len zong te thlengin ain angani apian tela kha kanuang chi kha ani mai ative ta bora Dr. Roding heta chuan damlo dang te ang bagin boitei po aron tlo ve thina boitei po chuan angai na sot hle maya achang pe chuan aron ngai sak bik riau te hian ain hrarum thina ma se midang a en kol dan chhut la chuan dang lambik poin ain hre chi ngam le lo thula angai tuana po aseng hnem hle thina ni damdoi in chu achang chuan hre om ve deuh thinin langma se Dr. Mizia a chui na lama chuan hre om po a hre chang meu thin lo ani bung rukna alo top le ta a bung sari na po hi min lo ngai thak sak le theu don nia